Tonria da khom ziak tu RCapa misang sang thil ton da khom tur kania wangin thuma nei chau hi arem te chau lo nen ngai thlak nuam tur zongin karon da mai don ani puram loma thil ton khati hun lai kha sangkha zakwa samsari pokakum kum top lampang lowa zo to olen lai ania keini hi tuna kanom na kho chuak hi kan nilem lowa kan kho thenom tlang cheng kho chuak so kan nia kan nu nen kan nei nuwa hian kan pem chua san chawani kapule kapi hian mindam rei puya wan duai thak tak main kapi chu aboral veta chuta chuan kho thenom mai kan ni nen fa kan la nei lowa kan nu hian kan fa masaber tur hi thasari mi ni na pai ve mek bokani chutiang te ania wang chuan kan nu chu hruai chin hek lo le keima chuan ka kalta heng hun lai hian motor te ala om ve lo wang hian ke hian kan kal mai thina thingtlang khotam zo kha chu motor kong hian ala tlo po om lo ve kalama chuan tluang tak chuan kalin kapi ruang po chu ka han nang mana hemi tum hian ka man mo bok nen zual ko po ka thlen khalani nga ngai ho lovin kapi ruang chu ka kil ve mana chu tiang chuani thum nai ka cham hnuwa chuan kan nu rai puar lian to tak kalsan kani bok nen kholama ho chu ka tum ve ta ni kapu chuan min ui ve kher mai le an tu mu masak ber kani awang le midang tu an ne mai lo wangin min duat theem ema keipo hi kapi le pu bulai hian kano pan lai chuan kanin lam ain ka khosana sa jok fe thina ni kanupui nei ma kumnga malama kha chuan kapu te na hian ka om cho thina ti chuan tu chuan bar khama chumuang chang chuan ka chuak ta ni kapu lung chu alen mel kher mai le ka ba hoile ta amit tui chu alo luang deuh ngai ngai maya kanen chiang dewa mit khap mi lo min lo en chu ka hlau tatlat mai boya tluang takino ilojin le thuai don nia ati ta ka chuan keipo chuan ole tin ka kaliam san ta ni khuwa ka chua san hnu thleng chuan kapu mel ngut chu kamit thla chuna la chama khatianga kapu mel om kha kala mungai mi alowa mithimeng rengte chu ang kati zo kani chu tak chuan min ti hlawani a huai chi lo ni lo nen kong sira ari rek om chuan ka hoi ngal thuai zela lai king le the hlei ti vel kan mu hi chuan ka tho huai zel mai ni kan khuwa po cholwa kal chuan minute som panga vela a thlen thei to ang ti vela hla chuan meizial tanin ka chol thanda ya rei chol lo chuan ka kal le maya ka kal le chautia chuan ka hnung lama chuan ka zuk le hoya ka pu nge mai khan milo en ring mai ni chu ka phuzok maya ka hlau lutuk chu ka malama chuan a chak theyang berin ka tlan ta nga lani thui po ka tlan ma chuan ka zuk hoilet le a ma se kapu chu ka zuk mutami alo mai hlau bia ve ti lo chuan ka dinga ka mu na lai vel chu kanen chianga chu tianga ka thlir thla ka mu tak lawa chuan min le khal atum ani chu ka ring ta viau mai le aman mo theyang ber chuan ka tlan le nga la kong phei vek ania wang chuan tlan po ka tlan thei viau to ang reng chu tianga nung lam bi le zok zoka malam pana ka tlan lai chuan kapu nui ri nge mai chu kong thang thing bukar ni main ka hria alo chuana kha chunga tang chuan aron nui ri hu hu mai ni chu chau po ka soi thei lowa ka tlan hlok hlok to mai khuwa po ka thleng rang khop mai khuwa ka thlen po chuan ka chau viau aniang chu kan nu chuan enga tinge iwan chau mele mem ve mino ti hial rengani ma se raipur shin hun nai to ania wang chon ka thil ton te chu ka hril du talem lowa kapu chuan aka le maya chon boral san le ta ni keima chuan kalngam to hek lo le thenom pa chu ka som ta zual kowa ron tlan nen kan pathum chuan kan kal ta ni hemi tum hi chuan engma ka tok to lem lowa akum le a chuan kapi le kapu thlan chu arwal chuan an siam dona chuta chuan hlaute alo zia to bok nen kan nu nau no pomalo ni bok sia keima bok chuan ka kal le ta tlang cheng ka thlen don haya chuan thom hian min zui tatlat maya
an mani hmu tur la chu awm der si lo kei te vel an ni ka ring dewa a chak theiang ber chuan ka kal hlok hlok mai thawm pawh chu ka kal san ta deuh ni maw ka hret alowa chu tianga ka va hoilet le chuan engma chu ka hmu lo nen ka hoilet le ngal maya chumi rual vel chi a chuan ka hma lok hlam sari vel le ka hla kong chhak lama tang chuan mulian em mai hi aron thlok chuak thut maya a hmul vel la chu avar vek mai le ngal alen dan chu naupang kumngami vel pawh duh tawkin ala theiang ti tur khopa lian ani thlanglamah chuan a thlok liam nul nul maya ka kal le hnuah pawh chuan thawm pawh chu ka hret alowa khua chu ka thleng ta ka chhung te hnenah chuan kamu hmu chan chin chu soin an hmu thin le thin lo te chu kan zawta mahse khua chuan chu tiangang hmu an soi tho mai pawh an la hriat lo thu an lo soi sia keipon mu hi chu ka hmu ve nual to kha tiang anga mulian le danglam kha chu kala hmu ngai hau lowa kapu tharau kha ani thei mai angem o ti te chu a hun lai kha chuan ka ngai tua ve rau rau thina kamu hmu ang kha tun thleng hian mu ve anom tho hi kala hremi alowani pinit hangi thil ton sangkha zakwa samkwa panga bu seng zo hlemania thing kan nei lo wang chuan online chu in ni tin hian thing hi ka phur thina ni tin thing phura han chuata ka chuan thing po ka phur khol hnem ve to viau mai khon khat chuang chu ka phur khol ve towa ni khat chu thing phur bok chuan ka chuak le ta ka thing phur tur te ka ek zo tia chuan ka phur le tur chu ka phom bela chu tianga ka phom bel lai chuan ka chhak mai thing lian tak mai kunga tang chuan o hi lo chuaka ka hria dan chuan tungei ni aron ti ni mai hian ka hria alo chuan lampang chu hoi ngal watin tu te mo ramkal chuan miron fia mai mai ni ka ring kanen kwal vel chuan tu ma chu ka hmu si lo ola chu aron chuak to mai box si lo nen thingpo chu ka phom chhun zom le maya chu ta chuan leitlang kutumpo tiat manglo hian ka hnung zanga chunan ron voma tunge ni min vom funia ka ti chuan tu ma la chomin chang chuang lo thom la chu a re viau mai bo chu tianga ka hoi ve lai chuan lei hlom bok chuan miron vom le ta miron vom fu to lem lo thunga tunge ni min ti hlawania ka ti po chuan tu ma chuan min chang lo wa ka hlau ve deuh tak tak to ni nui kur kur thom chu ka hrele ta thut maya ka hlau lu tuk chuan em le hrei chu la lukin katlan che ta nga lani zui tuero ka nei lem hlei lo wa khodai mai ni awang chuan khuwa po chu ka thleng thuaya kan pa bula chuan ka thil hriate chu kan soya ani la chuan alo ngai ho viau mai le ngal naktu zinga kan vala don nia atiringuta kela chu ka khur te chu are hlei thei der si lo zanria te kan bar kham chuan kamu thuaya kan pa aron mut ve po chuan kalamu hil thei lowa kan pa chuan ivan hlau em be mole engma ni lowang ti pa chon ron kuwa ka thla po chu amuang song song thei reilawa chuan kamu hil tamai boka zanda ni bor vela chuan mumang mak tak mai hi kamanga ka thing phurna lai vela chuan kalo oma papakhat pawalai tak hi kabul maya chuan alo thu ve bok min ngeng chial hian alo thua keipo chuan kalo hlau lem lo min ron kwa pa chuan helaya hian kanu puini turin local ta che aron tia ke chuan lau thutin akut chu kalo pai thlasok mai le chu pa chuan helai muna ilo kal le hun huna katai ni kum khuwa turani kalo hruai ang che tin muang chang chuan ka mulai reng chuan aral ta tial tial mai ni chu tianga aral zowa chuan nui huwa huari chu alo chuaka ka har zoka kan pa po chu aron har ve ngala kan pa bula chuan kamu mangte chu ka hrilta thil tak tak te po alo ni mai theasin lausu naktu zinga chuan keima ni thing phom sa chu kawala nge tin min hne mol mola atu zinga po chuan ka telovin kan pa chuan ka thing phom sa chu awa phurta ni chuta chin chu chulai mun lama chuan ka kalngam tangai lowani pisiami fanu tha he thil hi hun rei takpo lani lo sang ni pakua kum maya kan khuwa thil thenga niya
afiana le ani nge ye ti chu om chi alo ma se amak ve ma han thai lang ve le mai la a hlau chi ni chuan thil mu sual te hi aul samem ema ma se pakhat mai ni lo pahnih thum lain an hmu to hi chuan ngai hi chu a tha thei me lo thina ni ueme dei po nai viau to mai kan khonu pakhat pirin siami panu au pa ber dot chu pneumonia natna hian atlak buaka a hming hi lal siam thari hania kan khobul mai dam doi na chuan thum zet an en kol hnuwa chuan aizolama ri farania aizolama chuan dam le be sei tak chuan anin phur liam ta ni aizolama ni anin en kol hnuwa po chuan siam thari chuan zualam chu apan zel maya zan lama phei chuan IC wada hial chu angai ta ni no pangkum ni borvel natna khuma engma shelwa mu chu alai nat om tak zet ani ni ani en kol le hnuwa chuan siam thari chuan anu le pa chu akal san ta ni an khongai thla khop maya siam thari thi ni hi ueme dei ni tak jun ni som panga nia khuala thi te hania wang chuan anin lama chuan kan kal khoma zan khua chuan kan lo nga ka atuk jing da ruk vela chuan ruang po chuan kan khua chu aron thleng ve ta ni chumi ni la chuan siam thari po chu kan vui liam ta a thia tanga kar khatvel liama chuan an kom chakonga chuan zan rei lama hian no pangleng ho chuan siam thari an mu tho chu an soi ta zau mai no pang thu mai ni wang chuan enga ma chuan kan ngai hlum lo ni na langa han soi zui po kanum lem lo hlom ni thum aliam le tia chuan zandar som pakhat vela bok chuan siam thari nu te chuan siam thari chu a muleta ani chu pui tling ani to boka athu soi te po kan veng chuan kan beng khon viau zel mai zan lama chuan no pangleng chuak po chu anum ngai talowa siam thari mu ni thom chuan khotlang po chu alua hne viau mai le makve deuh chu siam thari an mu tho a thang viau lai hian siam thari nu pi siam hian a phanu chu a mu chak chu soilo a hlau tla maya kini taila ka mu chak zo ka ring thin chu tianga khotlang ti alua mek lai chuan zan khat chu an kom chakonga avei kuala azuang thau lai chu paro chana zanjung chuan a muleta zanda ni vel ni na soya a soidan chuan an kom chakonga chuan lo zuang lo lovin in fiam puya nei hian a hriatani atlan le ter thin boka anu dewa anin lama alu thlani ti na soi chu tiang thote handar le ta ka chuan chung nai kong phea chuan no pang chu soilo puitling po chu kal thangam lo kanom nual thinani ma se anulama hi chuan tu manan mule talowa tlemin thom po adai ve ta tial ani siam thari chu voi thum la ya thi nuwa mu ania ma se afiana tak ne ro kanom shan lowani puda roma thla ai ko chanchin ama puda roma soidanin chung khat chu kan khuwa hian tam lo na tak hi kan neya chung lai chuan kan khuwa chu in som rukvel kan nia kan khopa thla chu kan khora la chuan ai tuar maya khuwa tangpo chuan a hriat the ni thla ai hi pakhat ai tam ina ko hi arem chang lowa an ho du ngai love an lo ti thina chumi tum chuan kan veng pa ho chuan kho khat langwal huai sena mi te lo soi ve thin kani na la ya chuan ka kawa chuan thla ko chu an ngat taruk mai le ka voi khat ko na turani nen ka hu phur ve viau maya ma se lo zonga chun ka hlau ho lowa ma se voi khat ma ka ti ngai lo ani na la ya chuan ka hu phurani min thla ayan ko danan soi hi chu ka lo hre ve nual to thina thla ai ko tur chun ka chuak ve ta tong mai le heta ka thla ai ko pa hi ro khu ma hania ro khu ma thla hi man tu po omlem lovin amai na chuak ani mela a thla ai na hi kan kho ep mai ania tlang dunga ni chulai ka bathlen chuan ro khu ma thla po chu ala ai reng mai kanin nai ta viau mo tia chuan ro khum tiro I ho to ang hiang I chung ten ina an ngak reng chenia ka ti chuan thla po chuan a hre ve ngei ti hria tak hian ai lai po chu atop ta mak maya
ro khum tiro kabula hian lo kalla ma kan hruayanga I ho to ang miang katileta chuti lai chon ka kabel chu aron lum ta thar thar mai le ikalango tin ka kal ta to maya miron zuem ti po ka hrelo ma se miron zui nge chuan ka hriani ka kal zela kan khodai mai kan thlen chuan I cholango ka han ti chuan ka kabel bok chu aron lum kwa le ta thur thur mai le zialte ka juk zawa chuan tiro ro khum ikal le to ang le I chung te pon an ngak lel viau che nia ka han tia tho ngalin ma kan hruai nge muang chang khan min han zui la ka ti chuan thli chu a tho ve hak thei nia ti chuan khuwa kan thlen chuan anin lama chuan kaluta ka ko ho nge ko ho lo po chu ka hresan lo thla ko dan an soi thinang chuan ka ti ve tok mai ni ma se kalo ko ho ve nge niang chu kan lua tanga re lawa chuan ro khuma muzai rang to po chu alo tho pe ve ta kan lom lu tuk chu kanaw dar dar thei hialani kha ba kha chu thla chuak ko hi ka nei le to lem lawani ti na soi puzar moi damlai thla han ti hi chuan an damlai renga an mani ang chia an mu hi ani mai ome ma se ke chuan hetiang thil hi kala tong lem lawa ma se damlai thla hi chu anum ve nge ni chu karing thina kan pi le pu te chanchina po damlai thla hi chu hriat tur hi om nok rengani karin dan hanjep tel veila ke chuan damlai thlan ti te hi ram huai thil ti mai ni karing bera damlai thla nei hi chu andam rei du te anna ti le zela makve deuh chu ni tu khat puro mona vai thang en chuan puzan moyan avai thang kam alo en khan lai chu ra la tang hian a hmuwa a thang chu puzan moya chuan a en khal phei ngau mai puro mona chuan aw tamai lo chuan phak tum chuan zar moi omna lampang chu apan ta ni puzan moi omna a thlena chuan ruam hi lo oma chumi ruam adak chuak le chi a chu puzan moi reng chu a mutalowa a hoi vel ngel po chuan a muzau talowa makdeu chu puzar moi vai thang en hawami a ok chu pakhat ma chu alo bomi alowani purong mona po chuan makati ve ani ang chu ina ho nuwa chuan puzar moi hne na chuan tukin kha ka thang kha ien phei khan ka hresia enge mom zia le te na zo ta chot maya puzar moi chuan tukin lama te zong ina kom tu pumalom min hayan yanga alo ti thave maya an han chui chian ta ka chuan puramona chuan puzan moi ange ani ative tlat sia mumal lo tak chuan an tho chu azu ji tavel mai ni chumini tho chuan veng chaklam dam lo pusena kan ti maya chumi chu puzar moi dam lai thla chuan alo han kan ni turani heti hunlai hi chuan ama puzar moi tak hi lo lama a fe dai thunga tlaya enge moti tia an hanin soi pole ta ka chuan pusena te chung chuan puzar moi ange ani an ti vele tlat box si puzar moi la a fe ti hretu an tam nen damlai thla nei ti chu khuwa po than dan ani ta pitan siami te po tum khat chu puzar moi damlai thla hi an tlo boka chu bak chu han soiro om ta chuang lawa akal bo vele ta te po ni ome puzar moi damlai thla an mu thin hun lai hian adam lai thla hian ko mobile zong ero chuan che ta la lem lawani pithamu ani ho tu kha kan khuwa tanga minute som ve le kala hian dil zaw wak lo hi kan nei ve a lui luang laia khuap kania wang hian sanga te po hi cho hi kan pe khat hlea thla khata voi ni vel bak sanga cho hi kan pe ngai me ulawani kan dil kam vel hi munrem wak lo ania wang hian thing po hi alian hlom le maya koi hrui te zamin a phui ve chuk mai ani ni khat chu kan pa man lo wang chuan keima chuan sanga cho pe tur chon ka kalta ni a hlat lem lo wang chuan a thlen po ka thleng ma renga sanga cho te chu ka pe a ka pek zo chuan kan dil sir vela chakok no te chu kan khoma alo tam phian mai le ngal kan dil sir vela chakok la ka boi ve viau lai chuan khori ni om tak hi aron ri chuak thut mai le khori ron chuana lampang kan hoi chho chu ramsa magdek mai kala mu ngai mi lo hi ka han muwa
ramsa makve takani tok mai beng hlai deuh hi neya ama chu uitiat vel hi ni amit chu alian em maya an hoi kwal vel chuan alu chu a her kwal thei vek maya an sham dan na chu pating khori hi ang katiber mai ka hlau chu katlan thuta miron zui zel le ngala khodai a thlena chuan akir le ta ni kan pa bula ka soi chuan ala mubik lo ti hria tak hian chu tiang ramsa anum thei don ami ati ve nang mai duai lawale leiruang tuam ziak tu ndk zarzo liana mizo pi le puten an thil hlau zinga chuan leiruang tuam hi atel ve tlat maya leiruang tuam an ti chu mihring ruang am chen hi ala sei mihring phumna ni om taka lei intiang pong deuh hlo mai le achunga nim tro ngai lo na thel ro tak ngal poina abo zen zen lo ni in an soi thina zong thilu ro te leiruang tuam omna hmuna lo nei te chu an du ngai hau lowa an lo nei tur chu achan ve lai po wa to ma se an chua san le nal mai thina ni chu tiangang omna hmuna loram nei chu anei tu te in chunga tangin ruanga chuak du e an ti thina ni science le leilung lamzir mi then khat chuan wana tanga arsike them leya alo tlak hian chu atlak na hmun chu kum tam tak lo ran le meu chuan leiruang tuama alo chang ta thina ni an ti ve boka tak tak ni mo mana ka jinna kho pakhata ka thlenin pa ber chu a mel hanin mai point a cher chebe hle maya chuti chung chuan zupui hi ana fop ngar ngar peya mipa ngai ro aphak zan to lowani anupui ro chu thau thale lua deuh mai hi niya za thailo choin anpa chanching tlem ka zota ani chuan apasal chu annawa leiruang tuam an leya wanga ata ni na soima mai leiruang tuam an ti hi lai chi po ani reng im ni an lai chan ber ni an soi fo thin chu a chunga chuan thil hlu engemoni tak om nia an ngai wanga ni deuh chok thin bok tun ma sangkha zakwa somsari poko kumvel khan manipur marama khian maulian khuwa oma chu khuwa chuan duai lawate chung anom thina bu tu tur wang lai takania duai lawa po chu bu tuin ariak lut vea thlam la sak zo lawa hian cholin zarin ariak lut ani alo mong lama chuan bu tu ariak anom ve thowa tlai khat chu a chaw deuh bok nen zanri ai kham chu changel na phain amu ngal tamaya a ha boka amu hil don tamai chuti lai chuan lo lu lama tang chuan duai lo tia ron aw hian a hretlat maya a hanin beng kanga a han ngai thla chiang dewa ma se chu o ama ron aw tu nia hriat chu a re le dai mai ni reiwak lo hnuwa chuan duai lo tin a ron aw le ta ani chu an eya ma se engthom ma a hriat zui le tak lo wangin amu le tamai ani a hnu veng wonga chuan alo lu atang chuan mi tuemo ron chuk anom ti a hria lo mong lamariak tuemo sachang holaman ni don chu tin ngai tha tak chuan amule ta ni ma se aron thleng ta hau lowa a om chu anwam ta chi lowa te chen chuana aba makbe mole miron tlo koi done mokatia hatia a ngak de uwang wanga tuma anon lan tak lowa chuan amuzui le tamayani zanlai thlen ma deuh alo ni chuan an lo mong lamariak te chu aron tlan chho ta hlok hlok maya thlam aron thlen dona chuan duai lowa po chu a har hlol mai le engti jiang ni ta alo ti hloma a ebook hi al hlua hluin kan ron hmuwa kan ron tlan chhawani an ti ta hloma thlam le a chevel an han thlek kwal ngial po chuan engma chu tiang thil kang om po chu hmu tur chu aum si lowa makan ti hle mai an ngai thalo chuan duai lo kan thlama ron riak thlave mai la heta khohar takari ai chuan tin an han soma engma a hriat ve lem lo awang le konga thui mai tein an nial ta tlat maya an ni po chuan thil kan hmusual mai ni ange tin an chuk thlak san ve le tamai ani duai lo chu ama thil hriat nen ngai thavak lo chung chuan amu ve le ta chumi zan chuan thala chu ayeng em maya zanlai vela chuan abu kota thom lian tak aron rita buan mai le
duai lo mutui lai chu a hara a thu chuak ta hlon maya abu ko ta chuan palian pui mai chuang nei deuh ngo mai hi alo om reng maya a mel la chu a chem em maya a chik ngur mai bok aron kun zuka duai lawan bo chi tur buara lukhamata na man chu aron phi chuak lok mai le a hnuwa ama po chu a zaka lai na khai kang lok maya a kebula chuan a ngat le maya jing khuwa lo wara duai lawa chung te lang ron fe te chuan duai lawa chu an mu zo ta hau lo mai na an tran ma hau chuan an buai ta chuk mai ni an ri te mai ba ka kho chung lam mi te punin khotlang chuan an zong ta ni an zon na sat vai nen an muta mai lowa khuwa la chuan a thim nan don ta ruai mai sia tlai thim lek lek to a chuan wa bak mi hring thom ni om tak an hreta ni an va fiata chu wa chuan kang tre kung mar thaim em mai le sang tak mai maldin lor te ngo mai he oma chu kang tre thing sang tak akak puya chuan duai lawa chu alo in zep tang reng mai lo ni chu thing thiam tak tan po ra bi te tukzat lo chuan hanlon mai theina chi pon ni lowa chu tianga thingkang sang lu tuk maya duai lawa alo om taringut mai chu thil makni atlinga ni tlangwal te chuan hruizena in hling tangin ra bi te an han tuka duai lawa chu har sa takin an la thlata ni alo chaw man viau maya thingkung sang lu tuk maya alo om ngut dan an han zo chuan zan lama athil ton chu hrilin min khai kang lupa a kebula min khat le maya ni ala ti thau mai atuk le lama chuan an ko ranu pa te le khotlang mi puite thok chuakin tong chana te an neya an bu te chu an tu zo sakta ni duai lawa thlam sakna mun chu an han bel chianga le ruang tuama tak hian thlam chu asak na na lo ni bu tu laya bu chi kham chung ram ria hi upa te chuan an du lo hle thin in an soya engwanga du lo nge an niero ka hreviau lo thung man lai mi zo te kuang urdan kuang ur hi thing na mai lo tak mai thatam tak sen ngai le tlangwa le khotlang ti boi ngai thil ania wangin chung khat leina nga deuh le panei zo deuh tan po ti mai chi ni lowa lal chau lo chuan an ti mai ngai lowa ni kuang an ur chan ber chu thi nuwa in phum bo mai lowa aru chikim lakol that reng an du wang ni ber maya tin tlang danga pem kual reng ania wangin chutianga an mi ui em mai tlang danga an pem san huna ram palai lenga lo om tir ngut mai chu fel tok lawa an hriata wang le an ru an kol chuan an mani nakol ang dewa anin ngai wang te ani ber thina ni lalte hi kuangin anin ur bera an thi ve le tlangwal thanim tham tak ram hnuaya an kala thingrian tok takan kita fidriat vela sein lelama an tan bung lea chu thing chu alai taka anek phel phok maya a phel lelam ve chu an bel khom le poa mi thir wangleng ang han tur khopa zawin an kherton wak mai thina ni chung chu mi tam fe in zon honga ti chuan mi thir wang chu achunga an da ta thina ni ruang an da phel nuwa chuan chu thing chu an phuar pum lea arim chia achua mai thelo na turin akele awong la pianga chuan vut soin an zut phui tla thina tin atui luan chuan turin a hnuai lama mun khat an rek pop thin bok chu an re bua chuan maudo tan bua chu maudo chu leichunga an phum tla thina arima chua thelo nan a hu chuna tura piang chu an zut phui le vek thina ni chu kuang urnan chuan in chunga a hran panga tin tap an chhep boka dan naranin pathlang lama an chhep deuh ber thina chu tap sira chuan kuang chu an mut zu mai ni chuta thing tua tur chu tlangwalin thinglian pui an pu khom chek maya tabula chuan tua mai thei turin an keu bum thur maya zan khuwa chatlak hlek lowa kuang chu urlum reng tur le thing tua reng turin kuang bula chuan tlangwal ho chuan anin ria chok lut reng mai zan laya po mai chu mitmi alawa chom nun reng ngai thina chu tiang ti phei chu mitai matak na ania wangin
anin elna ber pakhatan thina chhun lama ero chuan tlangwal te chu na tho atula pa hawin mei an lo vil ve thung thina kuang chu alum reng lo chuan mi thirwang kha a troi ral theluk don lowa chhun le zanin zom pa ta tran renga ngai tak meu meu ani a chhung te khan kuang ria chil tu te le chhuna vil tu te kha zuin an hrai reng boka anin seng sona sa thin hle maya kuang vil tu te tan la chuan zan laya kuang bula mei tura han thut chu awang mai la chu te rol deuh te tan phe chuan anuam lo hle bok sia chu wangin duat an tul ve hle thin bok ti sak om reng po an ni mihring ti sa hi alo inang lo hle maya then khat chu a troi ola then khate ro chu thla khat lai ur point an la troi ral lo hle mai thunga kuang ur chung ai nang thei mi ulowa da naranin thla khate mo thla hne mo chunga o thina wangin tlangwal te an rim tong khong thei hle maya akar laka khan kuang chu hongin a troi ral to lo anen thin boka a troi ran har lu tuk tur te chu an hlep som deuh nuai bok thin anen china alo troi lo lu tuk chuan angai ang thlapin an chin thalea angai ang chuan an ur le mai thin ani kuang hon hi thil hu phur om tak mai nia kuang hong tur chu laina bul hnai tak tak pasal tha le tlom ngai for deuh tak ni angai rengani an hon hmain zu an han tul rui zet phota an phur ta hle mo tin kuang chu an hon tir ta thina arima chem ema aru na troi fil lo te chu mau hriam tok taka zai thlak chop langai te om thina han de vel a hriam em mai ni ma se ten om takin anum ngai reng lowa chak jok ni om takin hlim mel pusar chungin ti fai ngai zong chu an zut fai kel mai thina ni ti chuan mi thiru chu tuilumin an sil faya an phoro diama engma che thei tur om to lo nuwa chuan a chung ten an ro chikim chu puanin an phun tha thula tha takin an kol ta thina ni chu tianga aru an kol te chu an mani la kolang dewa anin ngaya wangin an ro em mai thina ti chia te mo phum boy mo pai boy mo an phal mai to ngai lo an pi le pu ru thlengin khothar an kaina po an chom zui zel thina kuang hon tuk hian kho chung chu rim chiaina khat thina cho ei thei po anum ngai lo an ti thina ni man lai chuan sai lo lal te hi chu an thein phum ve mai an ni ngai lo wa kuanga anin ur zeta an luru le an samte chu puanin an tuama thul chunga tha takin an khunga tui huna kiang tui chuara an hung thina ni mim ko thla alo thlena piangin an phor chhuwa kumtina sahriak te an thei thina ni chung ru ro te chu an chung te thin hnung ber ru ro dang phum rual khan an phum ve chau thina ni lalian hunga thla te ro kha chuan an pian tlemi ma wangin pathian min khong ayanga kan piang ve deuh mana ti bai sein anin phum bo ve mai phal lowa an khol khom reng thina amai ro chu khan pui chua sana kel zam an chuk don khan lal hleya chuan kan re thei ta e mai mi thikol tlak po kan ita lo ve ha teya an thla tu te lu ru ro an la kol zong te chu ratu lal hleya chuan sangkha zaria som kuak a khan pui khuwa a phum ta kani